Kumsang Khajiku Somriat Chovela Khan Chainaram Kilkhor Sansi Province Thingtlang ko pakata chuan thilmak tak tak a thlengtlat mai mi puida chu chinhriat lovin mak tak takin an bo thina an hnu chui tur la chu aum der mai bok silo mi bo chung te chu nan thei topin an zong thina thu thang mak tak tak la atam an chan chin chuan soi a hlota view maya mi te chu nan ngei ven tanin sangkan ti pu ma chuan adarta a ma se tu ma chuan chu mi bo te rong chu an bul hnai maya chuan phumani ti reng an threlo hunaliama chung rong te chu mu chu ani meu chuan New China a poi khoi na lian tham le rap thlak ber mai chu riat chu ani da chau ani Kumsang Khajiku Somriat tirlam kha chuan Sansi Province Sangkanti anti chu lo le huan ne na aram du thu sam alani a tlang lian pui pui kara chuan rom zau tak tak omin chunglai hmuna te chuan lo nei tu te chuan huan le leilet siamin theito pin na an thok thina an khosak po sang lem lova anin sak bangatan po chuan chirban an mangmaya tin mi kholemo an mani tlo po thin tu te chu chutila chuan an meulo an mani te in hun an mangtlang pui ani ber Chainarama commune system alo top tak nu atang khachuan Chainaram puma chuan masona eng emo chu mi puiten an dong tran ve a an khosak po mai chuan anuam ta deu chutilai ero chuan law enforcement lama chuan thingtlang kho te chu anak nu fum hle thunga thingtlang kho police station an siam tele din ve te po chuan nak thok tu mumal an ngai me ulowa aum chun te po chu train ni lem lo an nitlang pui bok man ruan nei thalova investigation kalpui dan tur po mumal takin an relem lo chutiang ani wang chuan an hena mi bo an report thin te po chu ati ngai na wak an relawa mimal thil lang dewa an longai sak mai thina thunei tu te in rol main an chung te chuan mi bo te chu lo zong ma chatura ngai le bei sei an ni thin kan sei tak angin henglai mun hi tlang bok lian tak tak om na mun nei in mun rele ram ngo tak tak alani a misual mi ru bo ching te tan chuan chet na mun ta na du to sam tur chu ani Kumsang Khajiku Somriat pathum le Sang Khajiku Somriat panga inkar kum ni chung ringot chuan sangkan tia cheng mi som thum lai chu chulai muna chuan an bova an thlai thar te hral tura mun pui jok pan tele na thok tura khochen oma kaltum te tan chuan chunglai tlang chengche tak chu paltlang angai lo theilova mitam takin kumtin chulai mun chu an paltlang thin chungzinga mi som thum te chu an lo kir ve talo ani police te hna chuan mi bo chung chang chu an chung te chuan akhat moi tokin an report fo thina masa Kumsang Khajiku Somriat le panga kum alo thlen ma ka chuan police te chuan zon mu ti reng an nei ngai lo Kumsang Khajiku Somriat le panga kum alo her chuka nikha chu kum somlimi du chong ing chu khuthan oma chuan an chung kum mo leitur le an thlai thar chu then kat te ral tur chuan ma taka u na pa nen chuan khu an chu sana an thil ma mo te an lam khoma an zor tur te an ti ral nu chuan du chuan u na pa chu kal sanin an kholam pan chuan a hosana mase an khuwa chu thlenti ni reng anei talo ani du una pa chuan an chung komi le sa anaw ngai mai chu tia chin hriat lawa abo ve ta mai chu angai dan ni lovin en li mai chu atum ta haulo an una wa an kal na le du chu vina ador dor sang sanga te chuan kalkualin anaw sul nu chu a chui le ta akal na dora pinga chuan a una pa chu an lo mu lo le chulai hmuna chu na kal ngai yam ti chu a chian zela mase naw bo na nena in kung kai thei tur thil eng ma hriat anei theilo aril rupo boin among ang rutan ta view mai atopa chuan bei sei po nei to manglo chuan paper mill industry lam chu apan le ta nak naka chuta an accountant thu sei chuan abeng aver tariu mai nikhat liam ta mai kha mi pakhat pate takte cheral mai chu paper mill a chuan lokalin dua paisa chu alo lam thu le dua tir ani arina fanga alo pek thu chu asoi tatlat mai khotwala chengta tan chuan paper mill industry a accounting ina asoi chu longji min ani ti chu riat a harlo akhosak dan phung le nung changte awang chuan mi te riat chu a hlo phiana re thei tak anga khosa in bus station vela le bazar huna te chuan a hun tam sok chu amana wan chuan mi puite tan chuan ami khol lova
apian le mel dan accountant ina asoi dan nen po chuan a in mil vek ani dua bona chuan longjimin ming aron rik ta ka chuan mitam tak bona chuan long chu a in nam hnoi nge ya rin na chu alian da veu maya mi bodang te chu te po chu lo tong chuak ve in police te chu longjimin chui tur chuan an ngenin an nor tanta te chuan mai thatop lam ani chuan wangjan village lam chu ni pui te chuan an hoi ta thup mai le chu kho chu longjimin chen na khuwa chu ni in police te chuan chu khuwa nge chuan an kal chil ta a lunga in bulvela leilei na tharlam tak an mu chu chuan rin hlerna alian ta hle sang county ya mi botam tak te sul nu chu chulaya chuan alo om rengangem longjimin chu tol that tu chu alo ni rengem chu mi bota te bon chan zo na tam tak chu police te chuan chulai hmuna chuan a chan na an mu thei angem le longjimin hi tu nge ani chia rin hel om tur chi chu alo ni reng angem le long hi sang kan ti piang le silian ni in ahun tam jok chu chulai hmuna chuan amanga no pangte ni lain anu chuan boral sanin anu thi nulok chuan afarnu nei chun chu aboral vele a apa nen chu chuan an khosata ani apa chuna duatin amangai ema ke theidum taka domin kong engkima a ol thina khotlangin a howa na tho an nei changpo in apa chuan a chan havin a hum fo thina khotlanga le chungkuwa chuan amo phorna engma atingai lo ang chin amo phorna po chu a hrelo ani ber khotlanga an chen pi ta po chun an ngei na lavin an ngei theilo tan ta hle chutiang te ani wang po chu ani mana kumsang kha ko sum sari pali kum chuan long le apa chuan sang kan ti chu pem chu sanin wangjan village lama chuan anin son ta deya chulai hmuna chun reipo an hman lo tia chuan apa chuan aboral san vele ta ani mania engma tingai lo le engma thiam lo achung te hne na tanga engma zir lo ani boka wang chuan long tan chuan khosak a ol sam lo view mai kumsang ka jako somsari pariat chuan yan chu sian nen chuan in nain vandoi thla takin anu pui chu akong hnoi lam seng ani a dom chan tel lo phei chuan akalin adin theilo awang chuan an in le lo thling chuan bidang det lo ser khopin abalin na tropa arim chebok chenam te hne na tanga soisep le soisel na umring mai chu long te chun an ngei thei bik lova anin chu chu sanin mi pui chen tam lo na mun wangjan khodai lama chuan anin son le ta ani no pan lai tanga mi tengai nat lo le ngai thei lo ani na chu thanlen pui chawin tu ma abengai lova thiantia seitur po ani ngai lo mi ten an thia dan po mi papakhat pate takte ngoi choi le tung ngai lo bus station le bazar bulvela ta prang thin ti chu ani maya thildang om lo an thelem lo mase ang siat lo phena chuan thutam tak a oma mi te chuan an chungril nun dik tak chu an hai chiang hle ani sang sitia cheng te hian an ule naute bodana khan rin hel turmi an tringai mi lova engwanga bonge an nia khang mi bote khan enge inkum ka ina an nayang ti po chu an ngai tu thiam lo mase duwa abona chungchang ale sumle pai payment slip chungchang te mi te chuan an chungte bona chan ni om chu an ra thiam ta a longji min chu amo phurtu nge ni chuan an ngai nget mi bok mase maktak main helai chevela thunei tu te chuan longji min chunga chuan malak na hran pa an nei tatlat lo chutiani wa chuan asang city khomi pui te chu an lung oil avin an thin rim leya inpun khomin long chu mai chana muwa atul ang anga chamei tur chuan ahun tamber man na mun lam bus station lama chuan an panta a an vatlen chuan long chu an va hmungei mai mase ani chu damlo shop ang mai chuan kongsira chuan alomu a amal pui chin hnuilam zong chu gos kan ti mai bandes khonga lo tum khat vekin chetpo alo che thathei lo alandana chut an hle ni chuan alanga an chungte bona chuan kutman chi a om big lo nen pipui thimnim po chuan tingai na tak po chu an thelawa an zinga pakhat chuan atolai lir mang chuan phorin yangu khopui lama station pakhata chuan akalpui taringot mai ani chumini jingkar vek chuan police pahnih te chu longa in tap tura thupe kan ni ang chuan longa in chu an tap ta wangjan khopona om ani angin a in omna chuan mun ruak alo la tam hlea a fal tha in anin bulvel te chu tinglian pui pui chuan alo hual khupa polama tanga alandan mai chuan in pangai ni mai om in alanga midang in nen dang lam na po omina hriat lo in chung lam po chu han en mai po chuan in pangai na mai chuan alanga
mase thil pakhat ero chu adang lam deuh anin tuk ver reng chu hon theilo tura chirhmanga lo charphui vek ani awa chuan anin chung chu athim view maya chia daka thil hmu po chu a har ang reng view ani police te chuan in chung chu uluk tak chuan an en zela leilon pakhat in chung pan atana an man lama chuan kalphein an en chiang ta a an leilon rong chu rong pangai ani lo tlata hriat na chu anei ta an khui chin vel chuan tichen ro to ni chuan a heta tlat in chung mun pakhata chason theimang lova lo thu longonu pi chuan anin chunga chuan engma thil danglam om lo thu chu soin police te ro chuan thudika an ngai lova zona an zo chu an thul chung lo longonu pui yang su sia chuan lam sang chu siamin police te chuan anin chu asan vat che adu le a mase police te chuan an ti tur chu an la zo lo anin chunga pindan dang te chu an han en ko le a athimba ka atropin an nok em vek mai police te ta tak po chun chulai mun chu asan vat chu achak om nge yang mase an na chu an tho ve angai miu si pindan dang pakhat an han hon le chuan police te chuan thilrim chetak chu an heta tlat mai churim lo chuna chu an han zong ngela mase an zong mu mai lo pindan chu atanga lo chuk chu ani lo nge chu pindan chunga chun rinhel om thil engma an musi lo uluk taka dap chu atul nge ti chu an ri a mase an ni tangut chuan chulai mun chu azaw lutuk dewani kan soi to angin longa in om na hi a fal thain thinglian puipuin a hol vela hek thilrim chetak nam thin te po hi mithen khat chuan an lo hrafo to nge ya mase chu thil chu enge ani ero chu an hrelawa arim tuilo em awang chuan longa te in po chu an hnai du lo pha hial alo ni tlailam alo ni chuan chulai township chunga police dang te chu lo thlen belin an ho to pa chuan alo kai hroi nge nge a ani ho na hnoya chuan inzar pharin longa in le a chevel te chu an dap tan ta ani ram ngo in tan na hnailam longa te in atanga hla ang reng to tak mai tingbuk hnoya chuan leithar lam tak chu police pakhat chuan a hmufu ta hlo maya an hnara thilrim chatak cham renga wanga na rup reng chung chuan chulai lei chu a thai le ta a olsam takin mishing ruang chu a hai chuk ta hlo mai makitaka enin abul hnai le te chu an hai le a olsam tak bokin ruang dang chu a hai chuk le tanol bok abul hnai me a leitha ang taka in fun chunga chuan ruang dang pakhat an mu chuk le a an vai chuan mi papui tling ruang vek ani chuta police te chuan chunglai hmun te chu chiang le zola dap ngai ni in an hri a ruang an charna hmun chu khol mang chuan an han lai ta le mishing ruang da na khurlian tak tak pathum chu an hai chok ta khur pakhata chuan mi ruang pali lo omin adang pakhata chuan pariat lai alo oma a khurlian bera chuan ruang somthum pathum lai an mu chok ta bok ruang te chuan vai chuan somli le pariat lai mai an lo ni chulai hmun chu mi ten longa in tia an sei thin ngei chu ani a amaro chu an hriat mi lovin mitam tak phum na hmun thlan mo chi bai om tak alo ni reng mai chung ro te chu hmu chu ani hnu chuan mitam tak ril ruwa zona alo piang hala chung rong zo zai chu chulai hmuna chuan phum ani ti engtin nge an hriat lo thei jok mi pakhat kut tura thi ni ta se engtin nge chung thil zong zong chu longa pati tak te le cher thi thei tak chuan ama chawin ati theiang le chu police te nge po chuan mak an ti le an zon chuang nge tul chu ani ta in hal thil thuwa police ten longa an man chuan long chuan a thil tia chuan phat tumna anei lova zep tumna po anei hran mi lo chu tul thana bol in channa chu march sangka chako somriat pathum kumatang ni in soya kumni chungin mi somli le pariat lai mai alo thatman alo ni atir lama kan soi tawangin long chu bazar ko nga le bus to pate chuan a hun tam zo ka mang thina na thok tu anga lem changin midang aya mantlom zo ka mi bung ro thir sak thei angin lema chang thin atun ber te chu chunglai hmuna cheng te chu ni lovin ni khwalte an ni thina chungme te chuan chu khuwa chuan a hriat an hlo lem lova mi khwalan ni wa chuan ari a tur in thleng chuan an mo thin ti hriin atan chuan betum olsam beraber turte an ni ti chu long chuan a hravekar ani antin hmun te chu hri thim pui tak anga lang chuan a ina chuan zan ri tir tur chuan a hroi ho ta thina khoyan lai chuan na ha thlak leilai le thingki ate chuan pui turin angen thina ani po chuan chunga a that em wa chuan rilrun hong takin a tul tu lan tho pui mai thin ha ta kan ha an tho thina wa chuan zan lama chuan tui takin an mu thina
chu chu rem chang ala in long chuan an mutui lai takin abei da thina athat tamai thin ani longa thatak mi somli pariat jinga samthum pakhat te hi mi pani in meichia pasari lai an tel ve boka heng meichia pasari te hi an thi main long hian nom chen nan among phot thin ti aba ngai po chon phalovin a in puang veka mi pa te ro chu tha tur tan liu liwa abum chuate an ni thung longa thatak te jinga khongai thlak le ril ru khoi ber mai te chu chung ko ni in an fa kum ni mi lek nen chuan long chuan zan khat thil thua athat veka an ro de chu rong da khom na lian bera chuan an vaya da khom vek an ni ami tha te reng reng chu an phu ma chuan an thom no chu an upi nen chuan an hli sak vek zela vai ta ka su in an ma ni nge chuan an hale thin mei chia tele mi pasam sei deuh te chu an phu ma in an sam tin sak vek an ni bok longa chuan sam chu a troi theilo wanga tan turani thu chu an upi bola chuan sei thina adik po dik rolin atan na chan ber ero chu Shalatan ani zok ti chu police te ngai dan chu ani mi somli le padiat lai tha nu po chuan long chu a ho sa chuang ho lova police ten an man lai chuan uan zanga somsari pathum chok nei thovin khati laya vok no te leina de takngil po kha ani chuang lo ni in police te chuan an soya achan ber ni lang chu longa bum thei tereng reng hi mi ho sa le sum nei tak an ni ngai lova san kha chu po atlona ri na thlel ve ngoi ngoi thin te an ni zel ani abei se yang sum amitha te hne na tanga amu theilo wa chuan long chu alung oilo thin hle maya mi ho sa le sum nei deuh tala chuan asom na chu an pum du ngai silo sum tam jok nei tur chuan mi tam jok tha an ngai ni ti chu angai dan ani tama ngai thlan khur chu engmozat lai lokin akhu tha a pakhata kha chu na dang ahong le mai thin long hian mak ve deuh na pakhat anei chu engineer te sarkar na thok tale factory na thok tereng reng chu khotlang ta na metrangkai an ni wangin abitum an ni ngai lo thu chu asoi ve tlat mai longa manani nuwa ain pona te nun ta ka ngai thlak ani nuwa le atho soite atik nge ni ti police ten an chian nu chuan an chung thu chu ngai tu ani tanta a an da thluk na chuan kumni chunga mi somli pariat lai thata ama thlan khur le chunga ngai a huwa aphum thin chu chuti hun laia tul thana rap thlau ber ani ti chu an pum dan ani an chunga ko tin thuthluk na asiam ma chuan long chu athil ti rap thlak tak mai chu rilu lam chi lo na awa ani em ti chu an chian masak do wang chuan rilu lam doctor ne na chuan kalma sak ti rani a ma se doctor chuan thatlo na engma anei lo ti in kot ma chuan asoya athil ti chu adu wang renga ti ani thule chile trying kim shrek chunga tu that ani ti in asoi ani thunei tu da chuan mun takin an chung thu chu an rel ta a wangjan biela sarkar million le thunei tu te po antel kim hle kumsang kha chako somriat le panga september ni som nia chuan ko chuan longji min chu thitura achung thu chu rel ani thu chu mi pui ria ta chu na puang chok ta a anu pui ian sun sia po chu ram tui le lo mani se apasal tul thana chuan athurul pui ve awang chuan achunga sanga ina lantir tulin a hrelawa ani po chu thitura achung thu rel ani ve bok kar khatnu ni somni le pasari september sangkha chako somriat panga chuan firing squad te kota chuan annu pa chu hlan ni in anni chuan an kaplum ta ani hetul thana hi tuntling po mi ti seile rap thlak ti alani a China ram People's Republic of China ti ani nuwa mi pakhat tul thana tamber le rap thlak ber ti soi alan reng ani